Chibai ule. May ni 29, 2021 hrilen lai khan biakin lama inkhawm a theih loh avangin kan bial chhung mipuite a duh apiang ngaihthlak atan nang ka hnenah i awm si a tih thupuia hmangin video hmasa ber he channel ah hian kan dah lut a. Tunah chuan kum hnih leh thla sarih hmel a lo hmu ve ta a. Internet tual zawla a lo awm ve takah chuan a duh duh ngaihthlak theih a lo ni ve ta a, min lo ngaihhlut saktute zarah tunah chuan ngaithlatu kan lo thahnem ve ta a. Tukina mi tiam hian sermon, Bible study leh topical study hrang hrang he kan channel ah hian Video sangkhat chiah chiah a lo awm ve ta reng mai. Lalpa min hruaina ah ka lawm hle a. Heti zat Pathian thuchah ngaihthlak thei a, Pathianin chawp chhuak thei a min siam avang pawhin ka lawm em em a ni. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu, Krista thilte min zirtir thin tih kan ngaithla leh dawn a ni. He thu hi thu pawimawh tak a ni leh dawn a, Lalpa nen kan inpawlna, personal devotion atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Kolasa khua mite hnena tirhkoh pawla lehkhathawn bung thum chang thum thu hi kan chhiar leh hmasa anga uluk takin lo ngaithla leh ila. In thi tawh a, in nunna chu Pathianah chuan Krista hnenah thuh rukin a awm si a. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Tunlai khawvela thiamna kawnga intlansiakna ah hianin research an beih danah chuan primary source leh secondary source an ti a, an chanchin direct a an zawh theih te leh anmahni ngeiin an chanchin an ziak te heng ho hi primary source an ti a. Secondary source ah chuan mi ina an chanchin an sawi chhawn te leh mi in an chanchin lehkhabu a an ziah te a ni a. Chutiang ang chuan he khawvelah hian internet hmang tangkai viau tawh mah ila thil tak takah chuan lehkhabu ngei hi rinkai leh innghahna tlak a la ni fan fan zel a ni. Khawvel thilah pawh chutiang ang chuan lehkhabu hi a pawimawh a. Bible hi lehkhabu satliah a ni lo tih tukinah hian hre leh ta ila. Alfred Tennyson-a phei chuan, Bible hi thlarau lam thil chauh a ni bik lo. Bible chhiar hrim hrim pawh hi education a tling a ni, a ti hial a ni. Bible hi Pathian thawk khum a ziak thunung a ni a. British zaithiam leh lemchan thiam Clive Richard-a ngei pawh khanin milar leh hausa tak ni mah sela, Isua tel lo chuan a nun kha a lo kim bik lo tih a inpuang chhuak a, heti hian a ti a ni, Keimah a kim lo chu Bible atangin ka hmu chhuak ta, tiin. A van ropui em ti rawh u. Kan ngaihsan khawvel milar tih te pawh hianin, milar te ngei pawh hianin Isua tel lo chuan An nun a kim lo tih an inpawm a nih chu. Bible hi Krista thilte min zirtirtu pawimawh leh hlu tawp a tling a. I rilruah chhiar tumna emaw chhiar chakna i neih loh chuan i dam chhungin i dah tlawk tlawk lo thei lo va ni. Dennis thufing chuan, Rilrua room a awm chuan inah pawh room a awm a lo ti a. He thu hi a dik lutuk a ni. Tunah chuan kan inah ngei pawh thil tam tak kan neih ngai loh a lo awm ve ta. A chhan chu kan rilruah a awm hmasa a, neih dan kawng kan zawng a, kan nei ve mai zel a ni. I rilruah room a awm chuan in inah pawh room a awm ngei ngei ang. Tukinah hian i rilruah Bible leh a chanchin neitu Isua i dah a, Isua thilte ngaihtuahna leh ngaihhlutna i thinlungina a put phawt chuan i nunah pawh Isua a awm mai dawn a ni. I mamawh ber chu amah ngaihsak hmasak leh a ram leh felna zawn hmasak hi a ni a, kan thinlunga hmun a luah hmasak hian a tak Isua a lo cheng thin. I nunah Isua'n ngaih pawimawh a hlawh a, hriat reng a hlawh a, hmun a chang a nih chuan lo chen a duh reng a. Amah duhtute tan hian Lal Isua hi mi khirh a ni ngai lo, a awlsam em em zawk a ni. Tunlaiah thil changkang kan duh a, kan zawng a, a hun lai mil zelin khawsak duh dan kan nei thin. Sam rawng thlak te kan uar a, hun a lo kal leh hlek a, a lo thing leh mai a. Kekawr tlang arh te, kekawr tlang zuih te kan uar a, mahse nalh loh hun a lo awm leh zel thin a ni. Designer te hian ti hianin kan hak tur theihtawpin an ngaihtuah a, an han design chhuak a, an design lo chhuak ang ang kha kan uar a kan inbel mai a, kawng leh lam taka ngaihtuah chuan designer te bawl kualin kan awm te pawh ti ila a ang thei viau a ni. Amaherawh chu Isua tel lo chuan thinlung lungawina leh duhtawk Hahdamna tak tak hi mihringin khawvel thilah kan hmu chuang lo a ni. Chuvangin thlarau hruai theihin awm tum ila, chumi atan chuan thu awih hi a tawk em em thil dang a ngai lo, thu awih thei mi nih tum ila. Tichuan Bible kal tlangin kan rilruah thlarauvin Krista thilte ngaihpawimawhna dahin min zirtir zel dawn a ni. Bible chuan i thi tawh a a ti che a. I thi tawh a, i nunna chu Pathianah chuan Krista hnenah thuh rukin a awm tawh a ti che a ni. I ngaihdanah ni lovin Pathianah, Pathian thlirna che ah chuan i thi aia thi a tho leh Isua thihna ah khan i tel ve a, i thi daih tawh a. I nunna tak tak erawh chu Krista hnenah thuh ruk a ni. Hemi awmzia hi thluak hriatfiahna in hrefiah mah la, Thlarauin i thinlungah a tih nun chauhin he thuh hi i tuipuiin i hlimpui thei ang. Chu chu a ni, Krista thilte hi Thlarau Thianghlim pawlna hnuaia zir tur a ni a. A pawimawh em em a ni. I rilruah Isua'n hmun chang hram sela tih chuan i nunah pawh Isua a cheng thei ang. Krista thilte Thlarau Thianghlim chuan min zirtir thin avangin Thlarau Thianghlim hi hnawk ti lo la, Thlarau Thianghlim hi lo nel ang che. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, vainah hian thuchah pawimawh lutuk mai, Krista thilte min zirtir thin tiin Thlarau Thianghlim hnathawh ringtute a lo lan chhuah dan kan puang chhuak leh ta. Lalpa, Khawngaih takin he thuchah hi a ngaithlatu apiang te tan an nunah malsawm la nghet takin bei tir ang che. I khawngaihna leh i malsawmna duhawm tak chu kan Lalpa Isua hmingin kan rawn dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.